Amah hi a chak vak tawh lo ve em em a, a khuh a chuak cancer a nih vang khanin a khuh te a nasa em em a. Awle, thlirtu duh tak te, chibai leh vek u vawiin hi November ni thum Sanghnih 25 thawhtan ni a ni a. Kan hriat theuh angin nimin November ni hnih Sanghnih 25 chawhnu dar hnih leh chanve khan Iudai kawn hmasa ber Zoram Chhani nu chuan chatuan ram min pansan tih kan hria a ni. Zoram Chhani nu hi Pikel Rinpari kum 50 panga mi niin chuap cancer natna in hun eng emaw atang khan a ti buai a, damdawiinah te hmun hrang hrangah han in enkawl a, a chang chuan that lam te an pan ve thin a, amaherawh chu a natna te tuar lovin nimin November ni hnih 2025 Pathianni tlai chawhnu dar hnih leh chanve khan Aizawl Hospital-ah a boral a ni. Pikel Rinpari hi vawiin November ni thum 2025 chhun dar 12 hian Chanmari Presbyterian Kohhran Hall-ah vui a ni ang. Chuan helai hian kan sawi ve leh lawng a ni zan lam November ni hnih zana Zoram Chhani nu Pikel Rinpari ruang lumen zana Zoram Chhani thusawi hi a ropui khawp mai a, naupang te siin a puitling hle a ni. A nu a hmangaih A hringtunu ruang chunga thusawi hi a ropui khawp mai a. Kan hriat theuh angin Zoram Chhani hi Udaikawn buatsaih hmasa ber a, naupang te niin Udaikawn nihna latu, pakhatna nihna latu kha a ni a. A zaithiam zia te kan hria a ni. Mizoram mai pawh ni lo, khawvel hmun hrang hrangah amah hi a zaithiam zia a thang chhuak a. An zai tawh hi chuan album hmasa te khan kan mur chum chum mai tih tur a ni. Tun thleng hian a khawimaw a zaina piangah chuan mipui hiptu leh a a zaithiam zia hai rual a ni lo a ni. Zaithiam ber la ni reng mai ni. Eng pawh ni se, vawiinah PK Lalrinpari ruang Chanmari Presbyterian Hall-ah Kohhran Hall-ah vuina neih a ni dawn a, an programme te pawh YouTube lamah te social media te pawh hmuh tur a awm ka ring a, zaithiam te pawh an zai te kan ring thla ngawt a. Khatiang kha kan han sawi theih chin ni sela, Pathianin lusun chhungte thlamuanin vengin awmpui zel rawh se tih kha kan thuhnung ni sela. Chuan nizan lama Zoram Chhani a nu lumen zana a thusawi kan han dah ve anga kan video te min rawn sak a tluana min rawn sak turin kan han ngen cheu a ni e. Sawi lawk ka duh a, naktuk lamah chuan a chanchin te leh thil tam tak sawi tur te pawh a la awm dawn a, naktuk lamah a tam zawk kha chu kan sawi turah ngai ila, zaninah hian a hmasat berin ka nu Pi Kelarinpari avanga zanina rawn pungkhawm zawng zawng te, min hmangaihtu te, min lainattu te, zan lo kalkhawm zawng zawng te hi hmun hrang hrang atanga lo kalkhawm te hi lawmthu kan hrilh cheu a, in hun leh tha nu kan ti a, lawmthu kan hrilh cheu a. A then chuan inchiang lutuk lo mai thei a, ka nu hi ka sawi ang khan a hming chu Kelari Pari a ni a, a thenin Nuparte an ti a, Piparte te an ti a, Pari te pawh an ti mai a. Tichuan ka nu hi nikum October thla khan Aizawlah a rawn chhuk a, tichuan November Ni 13 ah khan a chuak cancer a ni tih te kan han hre chhuak a, tichuan chuta tang chuan helaiah hianin theihtawp chhuahin kan inenkawl ve ta char char a, tichuan a kaw zawngin han sawi la mahni kar hmasa thaw leh ni khan Aizawl Hospital kan lut leh ta a, chutah chuan amah hi a chak vak tawh lo ve em em a, a khuh a chuak. Cancer nih vang khanin a khuh te a nasa em em a, tichuan eng nge nimin piah nimin piah piah leh vel atang khan a chak tawh lo hle chung khan a hniam leh zual deuh a, tichuan ka nu hi a tuar chhelin a tuar a fei em em a, ih eng nge ni tunah phei chuan a thluakah te thleng a lo darh tawh nih vang khanin leh. A chhulah te pawh pawh kan hmu a, tin zunthlum te, thyroid te khatia ang hrang hrang lo nei sa a ni bawk si nen khan amaherawh chu chutia ang natna hrang hrangin a tlak buak chung pawh chuan ka nu hi. Han at deuh emaw, han chian lohna deuh emaw nei loin rilru fim karin a awm reng a, a kal hma tuk inah pawh a hma chuan chu tun kar tawp lam pakhat atang kha chuan a tawng pawh i tawng thei, tawng thla thei meuh tawh lo a, a duh zawng kan zawh pawn te a bu mai a, a duh loh zawng anih chuan a lut him leh mai a, khatia ang khan engkim hi zawm chawp a khatia ang a tihsak ngai tawh kha a ni a, tichuan tukin zing ah te khan hetiang hian engmah hei hre tawh lo leh tiang khan a awm tawh chung pawh khan a mak ka ti em em chu a thluak hi a fim rei lutuk a. Vawi thum vawi li vel kan ko a, khatiang ah te pawh khan a lu pawh kha bu peih tawh lo a, amaherawh chu a mit ko tal hi nu ka tih khan a la rawn san hei ka tawng kha a la hria a nih chu, chutia ang khawp chuanin amah kha a hlim vei a, a tuar hi a chhel em em a, ka nu hi a khuh ringawt pawh kha a ninawm dawn a, a hrehawm dawn a, thawk a hrehawm bawk si a, doctor te phei chuan engtin nge A hetia ang ni chung hian tisawn a la thawk hei theih leh kha an ti tawp a ni. Chutia ang khawp chuan ka nu hi tuar chhel leh tuar fei hi a lo ni a, a pachang em em a, ka ngaihtuah ama bulah pawh ka ti a, nu ka lo tluk lo hle mai che ka ti a, ama bulah pawh hian tichuanin a tawi zawngin zelin han sawi ila i hetia anga a awm a. In lama kan in enkawl chhung a tan pawh tawng te pawh a harsat em em tawh hnu tho ah khanin ka nu hian a fate ho min ko khawm a, chutia angah te chuanin Pathian nena inpawlna thuk zawk leh nasa zawk an neih te, Thlarau Thianghlim chenchilhna a dawn nasat zia te leh a nun a nawm zia he natna khumah pawh hian a nun a nawm zia te A thlamuan zia te, tin a inpeih thap thu te khatia ang khan min hrilh a, kan chhungkua in tikhan mittui tla zawih zawih na testimony te kan ngaithla hman a, kan vannei kan inti hle mai a, chutia ang chuan zanina kan thlah liam mek ka nu hi thlamuang takin a kal a ni tih kha kan sawi duh a, chu a thlamuanna chuan keini pawh hi chhungkua ah pawh thlamuanna te hahchawlhna leh damna mak tak mai sawi. Fiah thiam si loh. Pathian chu thianghlimah kan hmu a, thlamuanna rilru reng reng a hriat siam loh tih kha khami inziak kha a taka changtu ah min siam phah a, tun thleng hianin chutiang ang chu kan dinhmun a ni a. Tichuan zaninah he khawtlangah hian, he vengah hian, he khuaah hianin kan mal lo hle a ni, ka nu hi a mal lo a ni tih hi a chiang ka ti a. Zaina min hmangaihtu te min duhsaktu Kohhran khawtlang thentual tha te heti tak maia in lo lut ka lo en zel a, hetia ang em em a ngaihsakna te eng nge nia hetiang kan han dawng te hi kan phu lo vek ti a, ka lawm em em a, kan chhungkaw aiawh pawhin lawmthu ka rawn sawi a. Tunah hi tak hi chuanin han sawi teuh leh han sawi duah pawh ka thiam chiah lo a, chutiang ang na hun pawh chu a ni chiahin ka hre lo a, naktukah pawh kan thlang dawn tho nain ka nu hian a duh em em a, ih a hla duh pakhat hi lo thlan ka duh a, ka buaina ram tha lerah hian tih hla kha ka nu hian a la duh em em mai a ni a. Ka kha a rem chuanin zaninah pawh hian sa ila ka ti a, tichuan a tawp nan chuanin tute min tawngtai puitute, a min tlawhtute, min tlawh remchang lo pawhin a min phone message nen chanchin min zawt vang lo a, ka nu tana inhun leh intha sum leh pai inngaihtuahna lo sengtute zawng zawng chungah khan zaninah hianin lawmthu kan sawi tak zet zet a ni. Zanin hunah pawh hianin Thlarau Thianghlim in min hruai hle in kan hria a, heng tuna kan hun tawn mekah hian a tawp berah chuan Pathian chauh ropui ber se tih kha ka lo sawi duh a ni. Lawm e.